Awle hello kan rawn lang ka rawn lang leh ta ka rawn chhiar hmasak tak a kha ih a ziaktu thu hma ang kha a ni ta chuan leh a chanchin tlangpui Lalthlamuana a ziaktu ina a rawn ziah leh ih a chanchin tlangpui a pianna te a nu leh pa te unau zinga te ber a nihna ang te kha kan rawn sawi ta a chuan a inlarna a ka chhinchhiah te chu tih kha umm bung hnihna kha kan han chhiar chhunzawm leh ang e aw. Pakhatna rambuai chungchanga hrilh lawkna, Kum sanga chukua 64 a inlarna kha Mizoram hma lam huna thil thleng tur hrilh lawkna a ni deuh ber a. Mizoram ina a hun lova independent a puan tur thu leh chu mi avanga thisen luang te chu nasa takin a chahpui a. A inhnuaiah bengkar a lai a, thil hlu a neih ang ang te chu Thiarin a ruk a tlan chhuahna turin lei a ver a, zanah eng chhit a phal lova pawnah leng chhuak a hmuh te chu manin a tiang in a hlap a, awi bite. Aw kal rawh le. Aaa tiangin a hlap a, khawtlangin mi a angah ngaiin an man bet a, Thalai in tlaivar chhawkin an inah te an duty hial a ni. Mahse chutianga a awm hi a rei lo va, ven ngai lovin kan chhungkua leh kan thian tha ten kan awmpui deuh ber thin a ni. Heng thil te hi sawifiah pawh ngai lova rawn thleng dik ta kha a ni a. Rambuaina avanga thisen chhuaka a ṭahpui leh zana curfew a puan te khan a rawn nem nghet a. Thuthlung hlui huna zawl neih ten zia an lo khel ang khan vawiin thlengin mi thenkhatin zekhel an sawi te pawh hi a lo awm thei mai awm a nia. Zoram leilung hausakna, Mizorama oil tam zia hei pahnihna a puang thin a, kan chhungkuahin lei kan lai deuh reng mai a, a changin petrol khawn var tui lung alh thei leh chhuah kan tum a, a changin lunghlu leh rangka chak leh chhuah kan tum bawk a, pa ber thupek chu zawm lo theih a ni thin si lo va, kan nitin hna chu ka pu kam chhuak ang a awm kha a ni mai a. Hun a lo kal zel a, kan ramah mithiam ten oil a awm thu te an rawn sawi a, company lian pui pui ten oil zawngin lei an ver ta sup sup mai chu a ni a, a lo awm a nih ngai chuan Pu Muana inlar hi a dik ngei a ni tih nem nghehna a ni leh ang a, kan mithiam ten an han zawng zel ang a, kan rin aia nasa pawh a lo awm ngei turah ngai ila. Pathumna Zoram Independent leh chanchin tha hrilh. Mizoram chu Israel hnam bo angin a puang a, UNO tanpuina avanga Independent hmu tur angin a puang a, Heng ram leilung chhunga hausakna inphum te hi Mizo nge mithiam kan neih hma chuan Lalpan lak chhuah a phal dawn lo niin a sawi a. Mizoram chu chanchin tha puanna hmun station angin map a siam a, khawvel ram hrang hrang nena rin zawmin Israel te chu Mizo nge in chanchin tha kan hrilhna atanga Isua Krista chu an Messiah a pawm tur angin a puang thin a, hei hi a dik lo tih theih pawh a ni lovang. Mizo ten Israel kan ngaihsan dan te, an hming leh khaw hming chena kan rama kan seng luh dan te thil mak tak chu a ni phawt a. Tuna Israel ni a inngai lo te pawh hi Israel nih duh lo chu kan ni chiah lo thei a ni. Hei sawi zui duh kha ka nei nual a, na chin atang tawh khan marawh chu han chhiar phawt kha tha ka ti deuh a. Rambuai chungchang hrilh lawkna tih an sawi te pawh hi a hnuah khan enge a sawi lawk ang mai khan ram a buai a ni awm a ni. Chuan Zoram leilung hausakna heng te pawh hi chuanin Mizoram independent leh chanchin tha hrilh heng te pawh hi hei thil ni thei tak tak a nia mahse ama tawngkam ah a ziaktuina a hriat anga a sawi chhawn leh kha a ni phawt ta kan chhiar zel phawt ange sawi chak rawn sawi tui hnih chak deuh deuh chu ka nei keimah atang pawn maw mahse ah palina Kolodin tuipui khuaah tunlaia look east policy tia an sawi tak hi a ni thei mai angem chhim tuipui khua a ni ang a. Ah Burma ram hi a kiap atangin meilungin bungrua an rawn phur lut zut dawn a ni a ti thin a, zanah chhin lam kawkin en teh saw lawng a rawn tawlh dul dul, eng te sup sup te saw in hmu em a han mawi em a ti thin a, tunah chuan multi modal national highway kawngpui an sial ta rup rup mai a, boulder trade pawh sala chhuah. Saisih chu a ni lo maw? Ah survey peih thawkhat a ni ta der mai chu a ni a, kum 42 kal ta ah Pu Lalthlamuana inlarna hmuh kha tunah chuan a takin a lo thleng ta reng mai a nih hi. Mi thianghlim lawr rapture zan khat chu khawlaiah chhungkua a chhuak turin min nawr lui ta tlat mai a, khei leh kut kan insuih ang a, van lamah kan thlawk tur a ni ang, van chhum chungah tawtawrawt ri chu in hria em e khai kawlkil li atangin mi thianghlim te chu an lo thlawk chho ta sup sup ta mai. Ti ru le inring lu le, inring ru le, pakhat, pahnih, pathum tunah thlawk ang a han ti a, keini naupang chu thuhran kan ni a, ka pi leh ka nu pawh chuan thlawk mai dawna inhriatna an neih a ni chek ang chu, an han zuang ngial thin a, kan thlawk thei ta lo va, Phumuana chu a beidawng hle mai a, keini chhungkua chu mi thianghlim lawrah kan tel ve ta lo a nih hi, Sakawlh Lalram kan hmachhawn dawn ta a nih hi a ti a, kan in lam pana kan haw chu hlawhchhamna nasa tak nen chuan kan haw a ni ta hrim parukna. Ka mimal chung la chung changa hrilh lawkna. Nikhat chu kan pahnih chauhin inah kan awm a, midang chu choka awm turin thu a pe a. Hetih hun lai hian kum 14 hmel ka hmu ve tawh a, thawmhnaw engmah inbel lo va, amah nen chuan saruakin kan ding dun ta ran mai a. Ka pu bula saruak a awm chu thuhran, ka pu saruak a awm mawlh chu en ngam a har. Holy Bible, Zawlna Isaia lehkhabu a keu a, ka ke ah rapa ding turin thu min pe ta mauh mai a. Ka hre em avangin ka muang chang deuh va, mahse aw ka vin taka min tirh takah chuan ka ke in Bible chu ka rap a, a chungah chuan ka ding ta a. Ani chu bang kil tlang lamah a ding a, a inhum ruh a, a inhum sek a, a meng sen rum mai a, thawk leh khatah chak takin a rawn tlan ta a. Min rawn su ta chawrh mai a, ka leng lawp a, chhuatah ka tlu a, thinrim zetin min vin a, ka dinna ngaiah bawk chuan min din tir leh a. Nghet taka ding turin min hrilh a, ani chu bang kil chhak lam atangin a rawn thlan leh a, min rawn su leh chawrh mai a, ka pe tek leh dawr mai a, a vawi thumna atan min din tir leh a, zawi deuhin min rawn su a, ka pe tek leh ta a, ka hnenah chuan a awmzia i hria em? Pathian thu takah nghet taka i din a ngai a ni, thlemna chuan kil tin atangin a rawn su dawn che a. Pathian thua i din tlat loh chuan len bovin i awm ang a, Bible rinchhana i din chuan i nghing ngai lo vang a ti a. Chutia a tih chuan a tih hnuah chuan a hmaah min chhingchhit tir a, ka tel bur kan tel bur chu a han hawng a, ka lu ah chuan a vaiin a leih baw ta mai a, ka sam atanga ka hmai ka nghawng leh dulah a luang thla ta duah duah mai a, kan khawn var chu a chhit sain a lo awm a, ka lu chungah then kualin a han cham a, Isaka'n a fapa Jakob-a mal a sawmna thu cham kha a ni. Ngaiteh ka fapa rim hi Lalpa malsawm ram rim ang a ni e. Tichuan Pathianin van dai fim leh lei thatna leh buh tam tak leh uaiin tam tak pe che rawh se. Hnam hrang hrang ten i rawn bawl sela, chi hrang hrang ten chibai buk che rawh se. I unaute chungah lala awm langin i nufa ten chibai buk che rawh se. Anchhe luhtu apiang te chu anchhe luhin awm sela, malsawmtu apiang te chu malsawmin awm rawh se. Genesis bung 27 chang 27 atanga 25, 24 tih thu hi. Chutianga a tih hnu chuan hming thar min pe a, Davida i ni ta, sipai lal i ni anga England atangin thlawhna lian em em a rawn thlawk anga London ah i kal dawn a ni. Tunah khawng takin ding rawh le, General salute pek dan ka zirtir ang che a ti a, a ngaihna hriat a har hle mai a, a thu ang chuan khawng takin ka han ding a, vawi tham fe General salute pek dan chu Kan zir dun leh ta a nih chu. He hrilhlawkna hi kum 42 zet a liam hnuah ka chungah a rawn thleng dik ta mauh mai a nih chu. Kum sangka zakua 76 khan Lawngthlaiah Salvation Army a rawn lut a, ka zungawl vei piang thar chuan ka zawm ve ta a. Kum 26 khan Salvation Army Officer a dinhmun pawimawh tak mai Central Division Aizawlah Divisional Commander ka nih laiin London-ah International College for Officer Training tura thlan kan ni ta tlat mai a. Central Division kha hmun hnihah then a la ni lo va. Corps 92 zet a awm a, ka khatih hun laia khawvela division lian ber a lo ni ta reng mai a. Major rank pek ka ni a, sipai hotu lal tak i la ni anga a tih pawh kha khawvel sipai lal ni lovin Salvation Army International Major sawina a lo ni reng zawk a ni. Hei tahan ka han sawi chhunzawm ve leh lawk ang a, ih ka sawi tawh ang khanin khawvel thiamna te social media te engkim mai hi mi thenkhat ti mai ang mi thenkhat ih thuthlunga tlan bik te a bik takin Israel-na pawmtute zingah heng mi tam tak mai te hianin Satan-a an pa pek a a hlavin an hlau a ih. Hmang duh lo leh hmang ngam lo an tam em em a, mahse kei chu engmah hi Setana ka pa pek dawn lo a, Setana pek ka phal lo a ni. Chuvang chuan ih Lalpa Israel te Pathian ropuina tur zel atan ka ti a, hei tunah pawh hian ani in a rawn ziak tuna ka rawn chhiar mek hi a dawngtuina a ziah ni lo leh a sawi atanga a hriat ih a tupa ina a ziah sak a ni a, kei chu keimah ngeiin ka chanchin hi ka sawi a ngai tlat mai a ni. Ka chanchin hi ka sawi thin a, heng hi ka ziak lo a ah. Ka channel ah youtube ah hian ka sawi nasa em em a, heng hi nakin zela ka document tur a nih avangin sawi ka ni a, hei ani chu a thusawi kha khatianga a lo hrilh lawkna kha kum 42 zet na hnuah khanin ih a takin a rawn hmu a, ropui a ti a, a pu chanchin hi a rawn puang chhuak a ni a, chuan kei erawh chu hei Israel na kan dawn hnu khanin ah enge engtinge ka tih ang. Kan ka u ka u fapa boral tur kha keipawhin khatianga hriat lawkna hetah eng nge a fanu umm. Pasal ina a thah dawn a, khatianga a fanu in a tha dawn tih chiang taka sawi si lova hriattirna a neih ang khan mumang lam ang deuhah khan ih keipawh hriattir in ka awm a, ka ka lo sawi lawk vek a, ka pasal te ka unau te ka chhungte ka hrilh lawk vek a, kha kha a tak takin a rawn thleng ta si kha ah kan pa hianin mak hi a ti em em a, a sawi tawp hlei thei lova hei a sawi loh pawn a thinlungah hian a thi thei lova ni mai a, chuvang chuan miten i pasal hian i thu vawi ve chuti khati han tih te kha khatianga ih eng nge Thaibawi nupuite thuawihna lam ni lo khan keimah ka lo tawng chhuah leh ka tawng ka thil lo hriat leh Lalpana min hmuh tir a dikna tam tak mai. Pathian thlarauin a min bual at a, chaw pawh ei thei lo hial khawp a, lungchhiatna leh ṭahna te ka neihna te khatiang zawng zawng a taka min hmutu leh min bawisawmtu a nih avang khanin ka thu hi a hnial ngam lo va. Sawi tawh ang khanin ah ih commando training tura a kal dawn pawh khan amah chu a inring lo a, a thau ve si a. Umm eh chu bakah eng nge a posting tawh a inkhelhna atang khan bang ih inkhelhna kha ih chawlhsanin eh khatiang khan posting in a awm ve tawh kha a ni ta khati laiah khanin umm a rin rin ngam a har a ni mihring lam atang chuan kan hriat ang khan ka sawi fo thin ang khan commando training te chu ah thil harsa lutuk mai awlsam lo sipai ah za ah pakhat ang vel chauh an ni kan tih tawh kha training tur pawn kal sup sup mahsela ah. Ni hnih tum hnuah ten haw phak phak a, ah ninga kar khat thla khat awm theih khan awm lo a ni. Thlaruk chhunga training kha a ni bawk si a, marawh chu Lalpan min hriat tir tlat mai si a, a tling dawn a ni tih kha chiang takin Lalpan min hriat tir tlat avang khan kal rawh ka ti ta, kal rawh ka tih kha ih Lalpana thil min lo hriat tir ka sawi te a lo dik thin avang leh a taka a mit ngei a hmuh thin avang khan a kal lo ngam lo va, Ih a kal a, Pathian ropui zia kan hmuh a kha ka rawn sawi tawh kha maw? Khang te kha ka channel ah hian sawi lan ve zel hi ka chak a, heng hi ka document tura Lalpana min hriat tir a nih vang hianin ah hei zawlneih dang tena an thusawi te an thil tih te kan han chhiar pah khan keima chanchin te pawh ka rawn zep lang ve zeuh zeuh dawn a ni. October ni ruk 2006 khan Aizawl ka chhuahsan a, Niriat ah British Airways a chuang Airway a chuangin ka thlawk thla ta vung vung mai a. Ni sawmah London ka thleng a, ka pu min zirtir ang ngeiin General Saw Clifton a chu khawng takin salute ka pe a, zawlneiin kum 42 kal ta a puan lawk kha General a nih chu. A lawm thiam ve hle nghe nghe a ni. E, Pu Muana hian hriak min thih a, malsawmna min hlan hnu khan thah tumin chem nen min um ta a. Hlau em emin kan in chu ka thlan chhia san a, kan huan pal sang fe mai chu zuan khumin kawngpuiah te ka tla thla a, min haw ta em em mai a. Heng thil awm dan hi a hun laia ka hriat thiam loh te chu fiah takin ka hrethiam ta zel ta. Davida'n malsawmna a chan ve leh khan Lalsawla'n a haw ta em em a tih hlum tuma um ang mai khan entirna zia khel a lo ni a. Kum 42 hnuah ka pu Muana hrilh lawkna ka chunga lo thleng dik hi mak ka ti a, ka lawm tak zet a ni. Umm. A fanu upa ber zam vel hi sar tih thih sar thih tur hmuh lawk thu Pu Muana hi mihring lamah chuan eizawnna kawngah te, in leh lo dinna kawngah leh thil dang tam takah mi van nei tak a ni kan ti thei ang. Thlirna tlang dang atang chuan pa van duai tak a ni kan ti thei bawk ang. Kum sangchukua 64 a a pian thar hnua inlarna a hmuh atang khan a mizia a danglam zual a. Zoram sualna phurin a rum a, kan ram leh an chhungkua chhiatna lo thleng tur te hmu lawkin a ṭahpui a, ngawihpui tlat a awm a, a puan lawk te pawh a awm bawk a ni. Kum sangchukua 96 a a malpui ruh Hmun hnih a thliah khan Aizawlah kan inah kumpui linglet in a khawsa a, he mi tum hian a nia inlarna a hmuh te pawh chu a ziak ta nghe nghe a. Tum khat chu a mizia danglam nasa hle mai a, a tap a, a rum a, a chek hlawk hlawk mai a, a na zawng a, thlawh pawh fo pawh hi a inthlahrun awm chang a tam a, zan khat chu inthlahrung deuh takin room ah ka han lut a, a chang hi chuan a room a han luh pawh hi min be lem lo va, han bia ila Ah kam let emawni chauhin min chhang a, chhuahsan leh mai loh chuan eng han tih vak tur hi a awm lo thin a, mahse he mi zana ka zuk hlawh chu min lo lawm hle mai a, kei chuan ka pu i tha em, i rum nasa si a, i thawm hriat a van hahthlak ve, eng nge i harsatna i nei em ka han ti a, ka pu chuan thu tak em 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 hian min han en a, mama a rapthlak ka ti em a ni, lawngthlai a kan inah thisen a luang nasa hle mai a, ka khum bul mai a ni leh nghal rapthlak a va han ti em, mahse i awi lovang a ti a. Hetiang hian hapta khat zet chu a khawsa a, kan hriatthiampui phak loh avangin kan phun ru sep sep a, ka pu hi chu rilru mang hun lai hi a zawng a la nei a nih hi a khawngaihthlak mang e kan ti a. He thil hi a takin a chungah a rawn thleng ta mauh mai a nih chu ka pu chu ke in a la kal thei lo va, chutia Aizawl a awm reng chu tiin an khua haw zai a rel ta a. Kumpui linglet zeta a thang bo kar chuan a fanu upa ber Lalzamveli te nupa chuan in an lo luah sak a, a pasal Lalhlupuia chu zuin mi a ni a. Mi in luah a zu zuar van eh khawthlang pawhin a an veng chhunga awm tur atan pawh an duh lo a ni a. Hetia Pu Muana ke thliak avang hian a awm loh karin an rawn fin ta a. Zanveli hi camping ah lutin a piang thar a, zu zawrh a duh tawh loh avangin dawrkai thawmhnaw commission in a phur kual a, a hlim ve em em thin. A pasal hian zu zuar turin a tur reng mai a, a thil zawrhna hmun a thil zawrhna sum hmuh chhun te pawh chu zu manah a chhuhsak zel mai a, a nupui a thah dawn hian pawisa a dil leh a, a commission na hnenah a lo submit avangin pek tur a nei si lo va. A pasal thinrim chuan iron rawtin a chhip leh a bekah a vaw ta nghek mai a, zan veli chu a thlu hnawk a, a thi zui ta chu a ni. Hetianga an inhnial lai te leh rawng taka a vaw lai te chu ka pu chuan a khum atangin a lo thlir reng a, thei leh thei lova inhawlin a farnu chu a bawisawm a, he thil rapthlak tak mai hi a lo hmuh lawk avangin khati taka Ruma tap kha a lo ni tih kan hrethiam ta a ni. MHEP ten kawng an zawh a, nasa takin khawthlak a nghawr nghing a, Lalhlupui hi Police Post ah a tlan lut nghal a, rei vak lo zel a tan hnuah a rawn chhuak leh ta mai bawk a ni. Hemi chungchang hi ni e ti hian a sawi anga hretu leh ih a hmuhpuitu khan a rawn ziakin a rawn sawi a ni mai ta. Kei chu ka thil hriat lawk kan nau boral tur chungchang hi sawi nuam ka ti miah lo a chhan chu kei pawh kha lungchhe van kaiin ka tap a. Ahh ka tap bang thei thlawt lo va, ka nu nen hian inbe cham chi nufa inbe nasa em em phone call a vairam awm lai atanga inbe nasa lutuk mai kha kan ni a, ka nun min rawn phone kha ka lungchhia hi a reh thei thlawt lo mai a, enga tinge a tia sawi pawh ka sawi hlei thei lo a ni, amaherawhchu khami hma khanin ka pasal te ka unau te bulah chuan ka mumang mak lutuk mai ka mang nung ahh mang nung a nih chian zia kha theihnghilh thei bawk si lo kha. Ka lo hrilh fel diam tawh a ni. Hei mak mak hi ka ti keimah pawh hian mak tih loh hi a har ka tia nih chu maw. Marawh chu khang kha chu ka sawi lo mai ang. Umm. Tichuan Pu Muana chuan a fanu Zamveli fate pathum chu a enkawl leh ta a. A upa ber Malsawma chu kum 16 emaw chauh a niin a thi leh a. Hmeichhia pahnihte erawh chu an lo tleirawl chho va. Hetiang hian mak tak maiin a mimal nun leh ram chhunga chhiatna lo thleng tur te a lo ur lawk thin a khawngaihthlak tak mai a ni. Hei tunah hianin bung thumna hi ka chhiar hma bak a ni ta, Upa Silar Thlamuana inlarna amah ngeina a ziak chu tih kha ka chhiar dawn a, ama ziak ngei a nih tawh dawn avangin chawhpawlh lo mai ila thain ka hria a, chu chu a lehpek atanah ka rawn chhiar anga tin a rei lutuk chuan a ngaihthlak te pawh an inawm ve thei a, keimah pawh hianin ka nuna thil lo thleng ka hmuh te ka sawi te ka hriat lawk te mumang lam atang te. Umm sawi tur tam tak mai hi ka nei thin a amaherawh chu a rem ka ti kher lo a sawi vek lo ila ah kan sawi vek pawh hian awmzia a awm hran pa lo va umm hei tun tuma kan inluah tur kan sawn hma te pawh hianin thla thum hma lam khanin ah hmingchhiatna ka mumangah ka lo hmu daih tawh a ah in neituten min lo hnawt chhuak a miten ah neitute pawhin a inneitute pawhin a an hnawh chhuak khawp a sual tih an sawi ka lo zak lutuk a ka tih kha mumangah hianin. Thil reng reng hi a lo serious zawk a ni. Zahna te hi maw hlauhna te hi a nasa lutuk. Mumanga kan hlauh tawh chuan hlau tak kan ni. Chuanin ih mumanga kan zah tawh chuan zak tak kan ni a tak aiin maw mak ve tak a ni. Chu te chu a ni a, ah amaherawhchu engpawh ni se Lalpan ah hetianga social media a thil sawi theihna hun tiang hun tha te kan han nei kan sawi ve te hi ka lawm em em a ah. Chuan hei tuna ka tuna ka chhiar tawp ka rawn tih tawpna turah hian a lo ngaithla tute zawng zawng te Israel te Pathianin malsawm che u sela chuan min lo ngaihthlak sak leh zel bawk ula inchungah pawh lawmthu ka sawi a intichak tawn tur kan ni a Lalpan tul a tih ang zelin kei pawh ka thil hmuh leh ka hriat te pawh rawn sawi ve zel te pawh ka tum ang a Lalpan rem a tih ang zelin a lehpekah chuan upa Silalthlamuana inlarna amah ngeina ziak tih kha ka rawn chhiar zawm leh dawn a ni. Ka ti tawp phawt anga tah han ka rawn chhiar chhunzawm leh anga a tuk leh a post turin ka rawn tih chhunzawm leh ang. In zavaiin hun hman nuam vek ule.